lut suh ang che u. Amaherawhchu Israel hnam beram bote hnenah chuan kal zawk ang che u. Lal Isua'n thu a pe a, kal lohna tur a hrilh hmasa a. Zirtir sawmpahnihte chanchin tha hril turin a tir chhuak a, kal lohna tur a hrilh hmasa a. Chumi zawhah kalna tur a hrilh leh a. Kal lohna tur chu Zentel te kawngah kal sul a, Samari mite khua reng rengah pawh lut suh ang che u. Amaherawhchu Israel hnam beram bote hnenah chuan kal zawk ang che u, a ti a ni. Mathai hming 15 chang 24. Kha kan rawn chhiar duh lai ber chu nia marawh chu 21 atang hian kan chhiar ange. Chanchin tha Mathai ziak bung 15 chang 21 atangin Kanaan hmeichhe rinna tin Isua chu chuta ta chu a chhuak a, Tura leh Sidon bialah a kal ta a. Tin ngai teh, chu ram ata chu Kanaan hmeichhe pakhat a lo chhuak a, Lalpa, Davida fapa mi khawngaih rawh, ka fanu ram huaina man tak a ni, tiin a au a. Ani erawh chuan kam khat mai a chhang lo. Tin a zirtirte chuan kan hnungah au au si a, kal tir mai ta che, tiin an rawn ngen a. Ani erawh chuan, Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve, a ti a. A chhang a, Nimahsela hmeichhia chu a lo kal a, Lalpa mi pui rawh a, tiin chibai a buk a. Tin ani chuan fate chhang lak sak a, Puite hnena paih chu a mawi lo ve, a ti a. A chhang a, Ani chuan Lalpa ni zawng a ni a, nimahsela puite pawhin an pu dawhkan ata chawngawi tla chuan ei thin alawm, a ti a. Chu veleh Isua chuan a hnenah, Hmeichhia, i rin a nasa em mai. I duang takin i chungah awm rawh se, a ti a, chhang a, tichuan a fanu chu chu mi a chinah chuan a lo dam ta mai a. I rin a nasa em mai, i duang takin i chungah awm rawh se, ti a, a chhang a. Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve. A thuthiangin kan chhiat te Lalpan kan za tan lo sawm rawh se. Tawngtai. Hallelujah. Abrahama Pathian, Isaka Pathian, Jakoba Pathian, Zofa te Pathian kan Pathian ropui. Zaninah hian he khawvela i lo kal laia tehkhin thu hmanga i thil sawi, fapa tlan bo chanchin i sawi thu kha Lalpa nangina a hrilhfiahna te a thu te min pek a kha puang turin Zainah hian ka rawn inbuatsaih ta a ni. Lalpa zaina ka thusawi tur hi keima zir chhuah a ni lo va, nangin a min pek a ni ang tak khan puang chhuak ila ka duh a. Chuvang chuan ka lei leh ka ka tawngkam chi tin reng mai hi nangmah zawkin rawn hmang la, ka duh dan leh ka ngaih dan leh ka hriat dan ni lovin nangmah a nihna tak i thu tak chu i mite hnenah hian rawn puang chhuak la ka va duh em? Chutiang tur chuan i khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Le hei zanin a kan thusawi tur hi i pulpit ah ka la sawi ngai reng reng loh a ni a, IATM ah ka zuk record tawh a, chu chu YouTube lamah chuan a awm tawh a, mahse zanin ah hian ka hun te a lo thleng ve a, chuvang chuanin sawi tur nge tur loh kha ka inbuk nasa khawp mai a. Vawk zingah tui kep lung kan pai ang tih chu ka hlau si a, Pathian thu kan dawn te hi a hun lo a sawi a hlauhawm khawp mai a. Chuvang chuan zainah hian ka inngaih ngaihtuah ve ngar ngar a, a Lalpan a rem ti a ni ang tiin zainah hian fapa tlan bo chungchang kan sawi dawn a. Amen Hallelujah han pek teh chiam tur a awm vak lo mai thei a. Nia thlarau lama lo ngaithla tan chuanin ne Pathianin thlarau a hna thawh chuanin Hallelujah lo pe te pawh chu in awm tho mai thei a. Engpawh ni se zainah hian Lalpan puang tura min tih leh sawi tura min tih ka sawi dawn a ni tih erawh chu ka sawi hmasa tawh a. He zanina ka thusawi tur fapa tlan bo chungchang chanchin tha Luka bung 15 a mi hi hei kan hria a, Kohhran mipuite paw'n min hria a, Pathian kawngin a zarah missionary in 1986 April thla ni 18 ah Silchar lut tanin tichuan Cachar phaiah Bengali Mosolman, Bengali Hindu, Kachari, Brishnupria, Meitei Manipuri, khatiang hnam chek hnawk kan tih mai te keini aia an hniam ve zawk te pawh a ni ange. Chu zingah chuan kum 12 Pathian kawngah hian rawn pawn hna tukin kan awm a. Tichuan, chuta tang chuan Delhi-ah thil promoter turin Synod in min dah a, tichuan kum thum chhung kan thawk a. Ka charphai kan awm lai khan mah deuh mai chu hei keima chanchin Pathian ina min hruai dan hi hemi thu ka sawi mai tlem ka sawi duh vang a ni a. Keimah chu lehkha thiam thei lo lutuk matric kha division a pass ve ṭawk ṭawk kha ka ni a. Mahse, a lal ram leh a felna lal thar min zawn sak tir hnu khan ka nu leh in leh ta thawk mai. Missionary training 1930 ah kan nei a, Aizawl Theological College Mission Vengthlang a awm lai kha a nia. Training kha kei ai lehkha thiam tak tak deuh kha kan ni. Mahse pakhatna ka ni tluan ber ang. Mak tak a ni hi. Engtin nge lehkha kha ka lo thiam tak thut pawh ka hre lo. Pathian hna pawh ropui lutuk a ni. Tichuan, Bengali ramah khan an awm a, thla thum vel khan Bengali tawng kha mahni tawng ang ka hian nal em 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 hi ka thiam a tichuan Bengali tawng zirna te ka siam ta a ni. A zir khat che ber pawl ka nia a, missionary lo kal te kha Pu Zaia'n Bengali tawng tawng zirtir tu a Pu Zaia tang sen hi a tichuanin a crusade lo kal reng reng kha tawng let tu a te ka lo tang a ni. Vawi khat chu kan sawi duh mai mai a, Pu Zadawla kha lo kal a lo mawle. Thu a sawi a, ani tawngkam chu kan hriat angin a tawngkam hi ulh ve hrim hrim a. Chuan thu an sawi kha aw sim sar ka in hre mai thei a, khulai Bengali pastor khan a tawng a let a. A tawng kha har lutuk a buai ta thlan a tla. Kohhran awm an mang a let hlei thei lo, tawng hlei thei tawh si lo. A mawi lo Pu Zai min chawk mai rawh se. Tui ten an lei deuh a ni awm e ka mi tum kha nghe nghe. Tah chu ka la hriat reng chu Pu Zadawla thil sawi pakhat leh min phal deuh chu di thli far pem ti hi a sawi a. Leh in a har khawp mai di thli far pem tih kha chu. Tichuan Meitei Manipuri zingah te Lalpan min han dah Meitei tawng kha chutiang pawh chuan thla thum thla li velah Lalpan thiam theihna min pe ka sermon hmasa berah Meitei tawng hian sermon ve leh tawp a. Chung zawng zawng chu keimah hi ka ni lo tih ka chiang a ni. Tichuanin Delhi-ah min han sawm thla leh a, Pu Lalchuangliana'n hei vai ho lo ko khawm vak mai a, tah chuan kan va tel ve a, Pu Zaichhawn, thu sawi ve rawh aw a ti a, eng tawng a sawi tur nge ka ti, Hindi in a ti a, Hindi thu ka sawi ngai reng reng lo, ka thiam lo reng reng ka ti, ai thiam ang, Bengali tawng thiam ka thiam em em a ti tlat a. A ni maw? Ka sawi ngan hlei lo. Ka ti ka ding ve tawp a, Hindi thu ka sawi ta a ni chu. Tichuanin Reverend Lianbuanga kha kan field secretary nia tawng thiam a lo thleng tawh bawk a, hei tawng lettu kan nei tawh bawk a, Prema te ho ai chuan vai ho ai chuanin mahni Mizo missionary ngei tawng leh ka duh ti tlat a, tawng lettu ka tang ta char char tawh chu. Lalpa chu fakin awm rawh se. A mak a ni tawp ang. Engtin nge Hindi tawng kha zir miah lo ka thiam kha. Chung lam thil tih theihna ni lo se a thei miah lo. Tichuan America ramah MA te khan zir a, Sap ramah Sap tawngin American kohhranah te thu kan sawi. Mathai kum 28 ka sawi hmasak ber ka la hre. Ka tum miah lo zan chu ka test tih mai ka sawi chiam a tul a ni. Tichuan tuna Set Free Ministry kan tih Mizoram a lo ding ta hi hei hi ka han thusawi dawh chhuah ve nia. In hriat ve mai mai tan te pawh tul a ni mahna. Ka chawi khami ka thusawina kohhran upa khan chawi a min sawm a tah chuan a fapa nen hian inkawm ila a duh tlat mai chawi a min sawm leh lo ka tia. Chawi a min sawm leh tum chuan Set Free Ministry khawvel puma din chhuak tupa Dean Vandermeer hi a fapa a nia, chaw ka tui dun a. Chumi kal tlang chuan Mizoram a tuna Set Free Ministry te pawh hi kan din a ni. Tiang chuanin Pathianin min hruai dan kha a mak ta chuanin Calcutta. Kan awm leh a, Maniktola ah rawngbawlna te khan an nei leh a, tichuan Birmingham ah PhD zir turin admission ka hmuh dan te kha maw a mak a ni tawh. Lalpan Synod Mission ah missionary tura min lak dan bul atanga tan atanga tawp thleng hian a mak a ni tawp a. Kan pastor te leh kan Synod Board Committee pawh an lu a thei a ni. A chhan chu keimah chungchang hi rel tur hi a tam lutuk a, dan lo angin a tir berah missionary min lak te kha ka hming a awm leh reng lo. Interview turin ka va kal a, ah ka min ko ve ta si lo a, ngatinge min ko ve lo ka tia, an han check a file kha, e khai tak zai chuan i i dilna te chu kan la daih tawh. Tuna mi chu thar tur alawm an ti a, Reverend lam sawm mai ni ta in ka hria. A, interview tur a lo kal ve te chu va ko ro a ti a, interview turin ka va kal ve a, min la ta ni chu. Missionary hna pawh ka dil a ni reng reng lo, ka u in min lo dil sak a ni chu. Chuvang chuan ka kalkawng zawng zawng vawi ni thleng hi ka ngaihtuah hian ka tel lo keimah kal dan ah hian chung lam hian lo a rel a, chung lam hian min hruai a, vawi ni hian Mizoram a ka lo haw chhan hi ka duhthlan a ni se ka lo haw miah lo ang. Mahse ka duhthlan a ni tawh lovin Lalpan min rawn ko haw tlat a lo haw lo ti lo ka ni a. Chuvang chu zaina ka thusawi tur pawh hi ngun takin lo ngaithla turin ka ngen duh cheu a. A chhan chu Pathian ina thlarau min hriattir ni tlat. America ka zir chhuah ni lova, England PhD ka zir atanga ka hriat a ni tlat lova, Lalpa zawkin fapa tlanbo chungchang hi a awmzia min rawn hrilh ta tlat mai. Simon tam tak kan lo ngaithla tawh thin a, fapa tlanbo chu khawvel ram theologian chanchin tha hriltu thusawi thiam den hmanni lawkah pawh Kan ti Bible speaker la tak Lungmuana pawh khan a rawn sawi kha. A tawp lamah khanin a rawn ti zauh a, a tha hi kan ti khawp mai a, ka tawn nen a va inmil dawn ve aw ka ti a. Fapa tlan bo ang hian haw vekin a, Lalpa hnenah haw vekin a Zoram chu a thar a ni mai a ti kha. Revival speaker Lungmuan khan a sawi kha. YouTube ah pawh a thu tawi sawi tawp lamah. Chuvang chuan Zaina in ka sawi tur chu fapa tlan bo haw hun. Fapa tlan bo haw tur chuan fapa tlan bo ten fapa tlan bo kan nih chhiat a ngai ta tlat mai. Chu tak chu ni Zaina in ka sawi tur chu. Luka bung 15 ah fapa tlan bo chungchang kan hmu a. Lal Isua'n fapa tlan bo chungchang a sawi hi khawvel theology in a nihna tak an la sawi chhuak piah. Ka sawi nawn leh. Ka dawn dan chuan fapa tlan bo Lal Isua'n tehkhin thu a sawi hi American theologian an ni emaw, German theologian an ni emaw, khawvel mifing leh mi ropui te hian Lal Isua thu sawi hi an la sawi chhuak a nihna ang takin la sawi chhuak tlat lo tih ka dawn dan hi pui rem rem tak a ni maw? Chuvang thu zaiah hian Lal Isua'n fapa tlan bo chungchang a sawi hi Keini chuan Mawia leh Kunga, Mawia naupang zawk, Kunga upa zawk chutiang a naupang zawk luhlul deuh kha va tlan bo a, nu leh pa tangin a inah pawh awm peih lo vel a, zu te va in vel a, a drugs te va addict vel a, lo haw leh a, a pan a lo duat khawp a tiang deuh te hian kan ngaihtuah thin a. Tiang thatna tur atan Pathian hnena tirna tur atan kan sawi fo thin a, tangkai tak pawh lo kan hmang thin. Amaherawh chu a nihna tak tak fapa tlan bo Lal Isua'n a sawi hi kan lo hre tlat lo, kan lo hmu lo a ni tih ka dawn hna chu ni. Tichuan zaiah hian fapa tlan bo Lal Isua'n a sawi chungchang hi bo lo chungchang a ni lo. Bo chungchang a sawi a, bo a chu tu nge tih kan ngaihtuah ngai. Mathaia bung sawm changa ah zirtir 12 te Lalpan chanchin chha hrilh turin a tir chhuak a, tah chuan bo zawng turin a tir chhuak. Bo lo te hnenah kal hmasa suh u, Zentiel te kungah kal suh u, Samari khuah lut suh u, Israel hnam beram pawh te hnenah kal rawh ti tlat. Tichuan, tuna Mathaia bung 15 chang 24 ah khan Kanaan hmeichhe nu a fa ram huain a man a, ti rawh. Lal Isua'n a ti dam thei tih a hria rawn kal a, Lalpa, hente hi ka fanu ram huain a man a tih khanin min khawngaih rawh a tia a rawn zui a. A tihdam tur khan a rawn ngen ngawih ngawih a ni. Isuan a ngaihsak tur miah lo. Lal Isuan a ngaihsak duh lo a, a zirtir ten mang ang. Zirtirtu en te, Ti ringawt tur chu mi hei, hei hmeichhe nu hi a khawngaihthlak em mai. Ngawi ngawi. Israel hnam beram bote hnenah chauh lo chuan tirh ka nei ka ni lo va, hetiang Kanaan hmeichhia zentir tih velah hi ka ti dam hman lo. Tunlai tawng deuhin kan sawi leh chu. Kha nu pawh kha a duai bik lo khawp mai. E, chutia kei ti ta. U te dawhkan atanga channel tla pawh ui te pawn an chhar ve bawk thin alawm. A rawn ti kauh mai a, Isua rilru khat ta. Eva, i rinna a va nasa em? a ti. Khalai tak kha tirhkoh Paulana rinna avanga khawngaihna chhandam tih Zentel tirhkohina a sawi hi. I rinna a va nasa em? a ti a, a ti dam ta nghal. Mahse, a rinna avanga khawngaihna chhandam kha Pathianin a lo kal a, a target hmasa ni tlat lo. Israel hnam beram bote zawng turin ka lo kal a ti. Chu tak mai chu khawvel theologian ten Pathian chu thiam ten an zir thelh leh an hmuh thelh leh an la hmuh fuh loh chu ni ta tlat mai. Lal Isua hi Israel rama lo piang emaw kan ti tlat. Lal Isua hi Israel ramah piang lova Judai ramah piang. Ka sawi nawn leh ang. Lal Isua hi Bethlehemah, Judai ramah, Jerusalem dai femah a piang a. Samari khua Israel te awmna thinah a piang lo. Judai ram Bethlehemah Lal Isua lo pian thu chu thu leh hla te pawh kan sawi a, kan kan lo, kan hria. Chutah tak chuan Judai rama lo kal khan Israel a rawn zawng. Ka sawi ngawt leh ang. Judai rama lo kal khan Juda ni lo hnam bo Israel a rawn zawng. An awmna thin Samari chu a lo ruak tawh si a. Assuria sorkarin BC 722 ah House of Israel, Israel hnam sawm te kha Juda tanpuina in an run a sal an hruai a. Lal Isua kha khawvela lo kal kha BC pathum bawr vel a ni a. Chuti a nih chuan Lal Isua khawvela lo kal lai khan Israel te Israel ramah Samari ramah an awm tawh reng reng. Chu tak mai chu khawvel theologian ten an hmuh theih a ni ta. Samari khua lut su a tihna chhan chu maw an awm tawh lo vang khan an awmna hmunah zirtirte kal turin a ti. Zirtirte kawngah pawh kal su, Israel hnam beram bote hnenah kal hmasa rawh u a ti. Chuvang chuan Zainah hian chu Israel hnam te chu engtin nge an bo tih kha sawi a ngai ta a ni. Chu Israel hnam te chu engtin nge an bo a, Israel chu tunge a, Juda te chu tute nge? Tunah hian Israel an harh a, Malaysia thlah kan ni an tia, Judai ram ang peng a, pem a Juda a inlet leh thei ang. Juda leh Israel hi thil hrang, house hrang, chhungkaw hrang an ni tih chu Jeroboama leh Rehoboama an hria. Ngun deuhin ngaithla maw? Zain chu ngun thuk san mai mai a pawh ui awm a nia. Lal Solomona a la laiin Lal Solomona khanin nupuite kha ngah khawp mai a kan hria a, khang nupui a ngah em avang khan a nupuite Pathian kha Ammon ho Pathian te, Zidon ho Pathian te kha chibai a puk a. Milem biakna a Solomonana a nupuite avanga Pathian fate, Jakoba fate a hruai chhuak a, Pathian a thinur tawh. Chuvang chuan Solomona chungah Pathian a thin ur a. Khatih lai khan Solomona rorel lai khanin e Israel hnam sawm bik te zinga mi an Josefa chhungte an hruaitu Jeroboama.